Kan uite leh api hi inah an awm thei lo a, leng ru kan hrat lutuk a hei ka zawng dawn chiah a ni. Awle ka man fuh ta e, lo kal tawp tawp mai. Khawngaihin pahnih kha in kal dawn a. Hei a haw tawh hi lo lo let tawh la awm awm te. Lo ka rawh pi. Le. Umm eng hruai haw ta. Happy thlawk mek. Happy kha. Thank you. Thank you. Hmel tha ti em maw hawi teh fuck you a. Hi everything! Ka uang anih kha ka hmuh chu la reh thei lo deuh chu ka sam te thlawk chho vek ka tuam rei lutuk a. Chibai u nangni rul thlah teh u vawk emaw intih a mu mai mai ho kha ka ti mai mai anih kha tunlaiah chuan tumah hna an thawk tawh ngai lo an mu mai mai tawh maw. Tih tur em em pawh ka la ngaihtuah chuang lo va mahse ka laih ringawt chu. Api a ram leh hnam tan in a awm Api lo bye bye rawh le. I hmel chhe ti maw? A chhia tih nih chu. Api ka hmel tha i ti em? Umm ti e. Kan chhungkaw i hmel tha ber ti rawh. I hmel tha lo ni mahse cher dawn dawn ni. Tleirawl lai i ngai thin em? Ngai chuang lo a, kei chu chu tian thil hi ka ngaihtuah vak lo, ka awm dan apiang ah hian ka hlim mai. I hlim mai a. School i kal laiin maw bialpa i nei thin em? School ah chuan nei lo. College ah i nei thin em? College ah chuan nei ve deuh tho mai. Nei ve deuh a. Thalai te hi a pi i vei ve tho em? An sual i ti em? I lang lo lo, fel tak tak te pawh an awm ang. Kha. Fel tak tak awm thei lo te phei chu. KTP khawmpui te hi tih ve ka thlir a. Ka tel ve si lo, ka fel lo i ti mi. Ka fel lo i ti maw? Ka video siam pui tura awm ta daih. Mizoram one, Manipur one, Pondicherry one. Ngaihnawm a ti ngawt ang. Ka nau min ngei zia ka hmu chauh. Ho inkawm ang. Maw inkawm ang. Hmm. Ka leng chah. Ka bawp pahnih tal hi leng thei se. Thil pakhat ka sawi duh chu lo khawng sek suh. I chhungte chawmhlawm kan la nih lai chuan thil tha deuh deuh te hi phut hi mipa ngaih tan chuan a zahthlak a. iPhone te pawh kan awt lutuk mahse. Lehkha zir lai kan la nia, hlawh chhuah kan nei lo kan dil ngam lo a. Chuvang chuanin GoPro te phei phei chu nitin regular use a ni lo a, ih hman zeuh zeuh atan phei chuan pawisa seng a tham a ni lo maw? Tihian chhungten pawisa an neih ang angin phone min lei chak a, midang tuina ang chi va va sawisel sak kher entir nan zaithiam vak lo pawh ni se a zai a tuina chuan zaitir mai ni ula. Tiang khan hei insawi chhiat sak kher in fak hi harsa kan tih chuanin leh ih. That is Covid 19. Because it's called 19 because the virus age is 19 years old. Comment lo mai ru maw? Ngei chung chunga Instagram a follow ha a hei vat rel tur va sawi chhe tur hrim hrim a va in follow te hi a tha lo maw? Mi in thil tak nge hriau man ti ang maw? Mahni chung thleng tura kan duh lo chu ui ka ning lutuk che! Ka sawi duh pakhat chu a va mak daih zet lo khawk tawh suh! Fan lo e. Titau chungin in kawtah ka awm mek a tih tur ka nei lo tia phun phun ho kha ni kum atang khan tih tur ka nei tawh lo ka thiante leng ang ani ka chhuak nghal ang vel tih a tunah in leng thei lo a mi hian phun hian phun khawm thluk vat mai chu hei ka duh thin ka chhungte leng suh leng suh min tia tunah inah an awm ve dik dik a hrehawm an ti em em a min feel reng ka hre vek an sawi peih lo mai mai. Mi hlimna thlentu lo ni zel a nang pawh hlim deuhin lo awm la chuan in a awm nuam vek u. Chuan mi subscribe avangin ka lawm e chutah peih tawh lo kan haw tawng e. Gate kan kalh bawk sia a pi lo leng chak lutuk. Lipstick lo inhnawih thlaps. A pi thil en chu a pin varak te lo en a.